Min ti lui deuh mi in thil tih dan hi. Ai kan ti lui leh nem che a duh zawng leh duh lo zawng kan zawt mai mai lawm. I thawhpui te vek an ni lo maw? A awi awm lo tuk. Eng a in tih mual Thenu vai khat kan in hmuhna chauh tawh kha. Hi everyone! Tunah hian hei Japanese park ah ka awm a, a hmun te hi nalh ropui mai se hei rin loh daih maiin Japanese park ah kan awm ta sa sa common lo deuh thil kan ti ang vawiin chu. Heng lai velah hianin North East mi an awm nge awm lo tunah hian kan zawng dawn a ni. Mi lo zir aw le. Aw le hei, vawiin chu ni dang lo ang takin heng lai park velah hian kan North East mi te an lo kal ve thin, an walk ve thin em tih kan zawng dawn a ni. Kan awm tawp anga zalen deuh a inkawm a ni mai. Lo thlir theuh ro aw. Aw le hei, a hmun vel hrim hrim hian en ila a nuam khawp mai a. Ei thianpa thianpa lo ding lawk teh eh North East a mi i ni em? Aw ni e. Eh anih chuanin Mizo mi nih? Aw ni e. Eh anih chuanin hei eh kan zo hnahthlak Mizo kan unau mi pakhat kan tawng ta hlawl mai ang tunah hming kan zawt ang eng ei hming? Ah Oma Dintea min ti mai zel. Eh Oma Dintea maw? Hming chu Oma Dintea a ni. Aw anih chuanin enge he Delhi ah hianin Engti turin nge helam i rawn thlen? Ka rawn zin hri ni mai, tawp mai. A rawn zin tawp mai ni. College kai chhunzawm te i tum nge? Ha zirna lam hi chu ka ka bansan na rei ve deuh tawh maw? Hei hei content siam lampang hi ka ril ka ril ka rilru zawk zawk a nih chu i hria em? Content siam lampang a rilru zawk zawk a nih chu. Aw tun hi kum engzah nge i nih tawh? Kum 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 25. Kum 25 a lo ni der tawh a nih chu. Aw haw hawi aw nula lo kal lawk. I Mizo i ni em? Aw ni e. E Mizo a nih chu. Enge Delhi ah hian engti turin nge i lo kal a? Ka lo zin zuai ringawt ni mai. E aw a lo zin zuai a ni. A a nih chuanin han inzawt ta pawp ila. E nula nula Chhe lo deuh hei kan tawng ta hlawl mai a. Mipa hianin eng eng ang chi nge i duh, eng ang eng ang style nge i duh zawng? A hmasain ka duh loh zawng kan sawi hmasa phawt ang aw. Okay, okay. Ah, sam a lai atanga vukak thin ho hi ka duh vak lo ta. Chuanin um pawsi thing deuh hei kalpa ip te zen chat ang te hi ka duh lo ta. Oh. Chu chu nia ka duh zawngah hi chuanin mipa hi fit ruk leh inch khat vel hi ni thei se ah chuanin hmui hmul te hi nei se maw hmeltha deuh hlek bawk se chutiang chu ni mai ka duh. Eh a nih chuanin eh lawk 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 thianpa thianpa kan la kawm ve dawn che lawm enge kal daih tum a. Min kawm bawk si lo lawm. Aw kan la kawm leh dawn che lawm. Min ti lui deuh mi in thil tih dan hi. Ai kan ti lui leh nem che a duh zawng leh duh lo zawng kan zawt mai mai lawm. I thawhpui te vek an ni lo maw? A awi awm lo tuk. Eng a intih mual Thenu vai khat kan inhmuhna chauh tawh kha. Hei lo la lo la ding ve hram hram rawh aw. Tunah chuanin a mipa ah eng ang body eng ang body type ngei duh entir nan eh Sek deuh ang chi nge nia, hetia sek ve pangai nge, ria chi nge, chum chi nge, eng nge duh? Aw mipa hi chu ah mipa an nihna angin han sek deuh ṭeh ṭawh mai se ka duh a. Enge mi rawn en ve sia, kal la tur dang pawh ka neih chawk lo, mi kawm ang, ka kawm ang che i ti ni lo ami? Kal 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 kal, a thin a rim a thin a rim.